Kan inkhawm hruaitu in hla thlan min phal sak a, number 24 na General Conference na bu bu thar ber a ni, ka lawmna tlang tih a ni a, a kha lo chhinchhiah dawn nia. Number 24 na hlimna tlang. Tukin zingah Pathian khawngaihna, Pathian thatna, Pathianin fak tlakin kan chungah a lam tir a. Bial Christian Thalai Pawl Conference vawi 29 na thupui te ngaithla a, Pathian hnaih thei tura Pathianin a khawngaihna min la chantir a, a lawmawmin a hlu ka ti a. Vawiinah hian kan thupui pahnihna kan ngaithla dawn a, engtin nge Pathian kan hnaih thei ang? Pathian kan hnaih theih na tura thil pawimawh te kan tih tur te pawh nia nga tih tur han tih hi chuan a rit deuh a, a uau lo deuh a. Tinge Pathian kan hnaih thei ang tih la, Pathian kan hnaih theihna turin hengte hi i lo ngaithla u lo tar lang in a ti la, kan check nei zawng tak a nih ka ring deuh a. Enge kan tih tur han tih hi chuan a sat deuh tawh mai a, chuvang chuan Pathian kan hnaih deuh deuh theih nan hengte hi kan ngaihtuah dawn a, chute chu point tam deuhin han tarlan tlem tlem te kan sawi belh tur a ngai ila. Nizanah khan Pathian hnaihawmzia tih kan thupui Pathian hnaih tih chhung atangin thenkhatna thupui hmasa ber kan ngaithla a, Pathian hnaih tih chu sawitu tam tak a awm a. Chung zingah chuan Pathian rin tlat hi Pathian hnaih kan tih ina a sawi tum lam a ni a. Tin, Pathian nena len dun a thian anga inkawm tih te, Pathian pawl te, Pathian tianga awm te kha Pathian nena len dun chu a ni mai a. Kan inbia pawh ni thei a, kan inhawl a, ka tiang khan Dak in si riau te pawhin emaw a ka teng khan inhnai takin Pathian tiang a awm kha pawimawh hle a, chu chu Pathian hnaih tih a ni a. Tin, min tanpui theitu a kan thian tha te kan hnaih thin an ni a, Pathian hnaih tih chu min tanpui theitu Pathian kan hnaih hi a ni a, Pathian bula kan awm hi Kan mawhmawh hunah te, kan mang an a kan lawm te pawh nia nga, kan lawm lai te hian kan theihnghilh zawk mah mah a, kan mang an harsatna kan tawh te hian Pathian hnaih a tha ni tih kha Psalm ziakah te pawh hian kan hmu a, chu chu Pathian hnaih tlat kha a pawimawh hle mai a, vawiinah hian Pathian kan hnaih theihna tur kawng te kan sawi dawn a. Jakoba bungli chang riat kan chhiar anga kan thupui innghahna a chang thlan a ni a. Tin, Psalm 73 na chang 27 Hebrai thuthlung tharah Hebrai mite hnena lehkha kan bung 12 chang 11 ah hun thum a mi vawiinah hian Pathian thu kan ngaithla leh ang a. Pathian chu lo ngaithla ang u, Jakoba bunglia he chang riat, Pathian hnaih rawh u, tichuan an in a hnaih ang che u, a ti a. Psalm 73 na. Psalm 73 na. Ngai teh, nangmah hlata awm te chu an boral dawn si a, a ui rehsan tu apiang che chu i ti boral ta a. Hebrai mite hnena lehkha tawn bung 12 chang khatah, Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtu ten min rual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u, Pathian thuin a ti. Lalpan a thu kan ngaihthlak te mang min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai. Aw Lalpa kan Pathian, Pathian ropui leh engkim ti thei, Pathian chhanfak awm tak kan nei che a. Harsatna. Harsat manganna kan tawh lai pawhin belhfak awm i ni a, kan nun a kal tluan lai leh harsatna kan tawh loh lai pawha Lalpa kan innghahna i ni reng a. Vawiinah hian Kristian thalai pawl te kuala Conference-ah Pathian ngaihtu kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. Engtiang taka Pathian hi hnaih tur nge kan nih tih thlarauin kan zavai hian a tharin min zirtir la. I lamah Lalpa min hnuk hnai ang che. Nangmah kan hnaih theihna tura harsatna emaw nangmah hliah leh dau theitu te min ti hnawk apiang. Keimahniah hian a te leh lian pawh thiam lo va, awm te chu vawinia hian chung thil te chu paih thla a, Lal Isua pana sual simin hian lam pan thei turin min tanpui ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Thil pahnih han sawi duh ka nei a, pakhat zawkah chuan Greek mifing Socrates-a chuan tunge hausa ber tia an zawh chuan ani chuan a tlem thei ang bera nung mite hi ti chhak rawh u a ti a, a tlem thei ang bera nung te hian Pathian an hnaih ber a ni a ti a. A tlem thei ang kha enge a niang aw? A tam kha kan duh zawk chu nih hmel bawk sia a thahnem kha. A tlem thei ang ber a nun tum te kha a nih chuan a ti a. Khawvel lamah chuan a tam thei ang a thahnem nei kan duh a, neih tam te kan duh a, a tam lam hi a quality a niin Chutiang chuan kan ngaihtuah a, Pathian lamah hian a tam lam nge ngaihtuah ngai, a quality nge quantity tih te chu kan ngaihtuah si sel lo mai thei a. Chumi pian lamah chuan Socrates-a sawi te pawh hi a dik thei mai awm ang emaw, Pathian ngaih tur hian inpaih then, intih tlek, intih tlem deuh te pawh hi A tha dawn a ni, ka ti a. A nihna takah chuan harhna kan tih te Pathian lama kan khah theihna tur hian dawn belh lam a ni lo va, a sim a sim then tur a ni. Harhna hruaitu pakhatin a ti a. Dawn dawn belh lam chan belh zel chan chhah lam kha kan mamawh zawk awm tak a nia. Mahse, a sim a sim then lam a pawimawh zawk a ti a. Kan sim a kan kalsan tam hian kan dawn belh zel a lo ni a. Sem darh chu kut leh zual la ni. Pathian thuina tih ang deuh kha a niin a lang a. A tlem thei ang ber a nung ten Pathian an hnaih zawk ber a ni. I ti ang u a tihna a ni a. Chuvang chuan Pathian hnaih tur hian kalsan tur leh vawiinah hian vui liam tur a tam khawp mai a. Hun pek pawh Evangelist pakhatin a tih chuan hun pek har ka ti a ti a, mission field a awm a ni a. He thupui sawi tura kan ngaihtuah lai hian kan inhre tha deuh bawk a, Pathian hnaih a tha, a tha lutuk a tia ni pawhin ka thawk mawlh mawlh lai a ni a, mahse Pathian hnaih tura hun pek hi kei pawn ka harsat ve tho, missionary hun tam tak lo thawk tawh ka ni a, a ti a. Pathian tan hun pe lovin ama tan hun a pe tam tihna a ni. Chuvai Pathian khawvel tana hun kan pek tam kha vawiinah hian Pathian hnaih tura hun kan pek tam pawh a tul khawp mai a, a tul sawi ve nge te ka tia chu chu ka insawi ba deuh tawh sia a hriat chu a dik dawn si lo va kan sawi lang a. Chutiang chuan a tlem thei ang ber a keimahni tana kan nun te pawh hi Pathian tana kan nun tam te hi Vawiinah hian channa emaw kan ti mai thei, mahse chu chu Pathian lam hlawkna keimahni tan pawh a ni a. Chu chu bakah chuan Covid 19 hripui leng lai khan kan hre theuh a. a, keini ta hial pawh kan inkhawmna thin biakin te bial fang thei lovin compound ah chalfil tlang te kha kan en vel mai mai ringawt mai a ni. Hlawh chu kan la reng bawk a, Evangelist ho te kohhran an upa te nen pawh engmah tih theih kan nei lo va, inkharkhip a ngai a. Chung khang hun lai khan an sawi khi min hriat ka ring a, Aizawlah te pawh ni tho vang a, mihring hlat la Pathian hnaih rawh tih ni a tha khawp mai a. Marawh chu mihring an inhnaih. Te pawh kha tul tho bawk se a ni. Ka rei deuh khan keini pawh kan chhungkaw hi kan kai deuh vek a. Pakhat sitting room ah kan mut tir a, pakhat ama room ah pakhat chu min hnaih loh turin hla thiam ber awm ru kan ti a. An mu far mai a kan fate hi. Chaw kan pe a, tunhma Bible kan phar te a ka tiang ang a, a hran pah a, khawdai a dah a, a nei tur chaw te an pe ang deuh khan parda kan keng tir vek a, hei kan te kan dah a, kan kalsan leh mai a, kan rawn lan ei ve mai bawk a, tikhan inhnai deuh si inhlat deuh leh khan kan awm a, keini pahnih erawh chu kan pindanah A kan him hlauh bawk a, kan kai ve lo va, hei thil khan kan awm tling tla thei a, hei khan hun lai khan mihring hlat la Pathian hnaih rawh an lo ti daih tawh a ni te han ti la la rei lo va. Tunah pawh hian mihring hlat la Pathian hnaih rawh tih hi A la tul tho mai thei a ni. Kan inhlat tak thei lai vawi phei chu Covid hri leh lai ni se kan inkai thawt thawt hmel duh viau a ni. Mahse, Covid hun a ni lo va, hlauhawm lo tur a ngai ta ila, mihring hlat la Pathian hnaih rawh a lo ti daih a. Inkhawm thei ta lo chu A kha tawkin kohhran te pawimawh pathum pali hi kan upa te thu sawi rawn chiah mai kan fit a, a khawnawt in a kan hriat theihna turin Good Friday ah te tumkau nge te khan thu vawi khat te chu kan va sawi zawk kan va sawi zawr a, mi pahnih pathum in min tawihawm a, a tampui pawh kan ni thei chuang lo va, kan haw leh mai a tih theih kha kan nei tlem em em a nula zep a. Chhung inkhawm kha kan nei deuh reng mai ni. Ei leh indeng khan cheng khan ni tin mai hian tui ti takin thil kan ei siah siah a, kan inkhawm deuh reng bawk a. Mihring hlat la Pathian hnaih rawh tih kha kan zawh dik te pawh hian ka hria a. Tun hma deuh phei te chuan a ni a, hei kan bial hluiah te chuan Curfew te ni a, sipai te pawn min khawm a ni. Enge ni aw tukin chu ka te kan tho a, ah thingbul tila keipui an dang deuh hian sipai an lo awm fur mai a, tlang an au a, a field ah min khawm a, min chhiar ngak ngak mai nileng deuh thawiin ah tual char ah min awm tir a. An VCP ho beng tla lo niang chu heti nge keini pawh hetiang hian kan awm reng i chawhma leh tawh te kan ti ve thla ngawt a, sipai silai nei bulah kha chu huai vak a har a, sipai ni ve lo kan khawtlang hruaitu te kha chu han ti ve ngam deuh bawk a, min chhiar thuai thuai reuh te kha ka ti ve, ai tah tawlin an chhiar lo ti ve nghal a, ril a tang duh khawp mai a. Khatiang karah te khan kan leng thin a, marawh chu khatiang kara kan len lai pawh khan chhung inkhawm, chhungkuang Pathian biak te, Pathian pawl te kha kan nei tha zawk fe a ni. Inkhawm thei lo lai te lei lei khan chhungkua awm te khan a awm ang ang a bo vang awm loin chhung inkhawm, chhungkaw hmaichah nei tha em em khan ni a. Karfiu an hlip ta cheng a, kan han zalen phei a, mahni thu thuin mahni duh dan dan kan awm leh a, zalen hi zalen tak ang Mizo hian kan ngeih lo hian kei chuan ka ria a, chuvang chuan khuah khirh deuh deuh hnuai han awm ila Pathian thu pawhin kan awi deuh zan dawn a ni maithei a. Chutiang chuan Pathian kan hnaih sawt harsatna kan tawh te, curfew kan tih te, Covid hri leng te kha Pathian kan hnaih mah mah zawkin aw, a hnuah kum hnih emaw an kal a, inkhawm pawh kan tha sawt ang, kan inkhawm thei lo na rei tawh em mai kan ti vang vang a. A ni deuh lo. Kan zalen a, kan khau khar tho den emaw ni. Kawr hma phelh huaiin kan bial hluia bazar lo kal thin ten haw lam chu kawr hma phelh huaiin TMP chungah nui thla vur vur mai a ni. Chutiang deuh hlek chu kan tih duh hmel in ka hria. Kan zalen ta cheng a, Pathian hnaih lam kan hawi lo va. Pathian hnaih lo lam hi kan hawi mi chu aw tih duh dahna te lo thleng sela Mizoramah te hian kan ti tak tak deuh ang a, kan ti reng rawn ang a. Lal Isua Krista leh chanchin tha hi kan buaipui dawn tak hi kan thupui ber a ni. Hei lo hi chu thupui dang a awm lo. Kan Lal thuthlung ropui ber a ni. Kan ti ngel ngawl ang em? Tunlaiah hian sawi tur tam tak a awm ang chung chu tehkhin vak chu a ngai lo va, mahse a nei tlem te hi Pathian an hnaih em? Mihring hlat la Pathian hnaih rawh tih te hi tunlai hunah hian hlat tak tak chiah loh pawhin Pathian hnaih ruk hret hret a ruk a, Pathian lamah kan inpawh hnaih hret hret a, kan thih thut thut avang te tunlai khawvel hi lo zia in hria, khawvel inhmun dan hi tha lo em em a ni. Chuvang chuan hengah te hian khawvel te hi lo danglamin lo tawp dawn ni ta ang sela, Pathian kan hnaih lehzual angin. Nge khawvel min tih tha vang ringawt a Pathian hnaih tur kan nih em tih hi zaina vawiinah te ngaihtuah ta ila, Pathian hnaih rawh u Pathian in a tih vangin Pathian in a hnaih ang che u a ti a, kan hnaih Pathian hnaih hi kan tan a that vang a ni, Pathian lam tan a thatna awm lo a, kan kan hnaih hian Pathian kan va hnaih khan Pathian bula kan awm a, Pathian thu anga kan awm hian keimahni tan lo tha hlei hlei a, chuvang chuan Pathian hnaih rawh u, Pathianin a hnaih ang che u, Pathian thu khan a ti a, keimahni lam thatna tur vek zawk kan thupui hi ni tih te zainah vawiinah hi kan sawi a. Pathian kan hnaih theih nan heng te hi lo tarlang ta ila, pakhatna chuan Pathian biak, Pathian biak hi Pathian kan hnaih theihna a ni tih vawiinah hian kan hriat sa a ni maithei. Amaherawhchu Pathian biak inkhawm ngainatu chuan Pathian biak ngainatu chuan Pathian duh zawng hi a hria a, a hre belh zel a, a hre tam tial tial, a hre belh deuh deuh a ni. Chuvangin, Pathian biak hi Pathian kan hnaihna a nih rualin Pathian duh zawng, Pathian aw kan hriat tam deuh deuh a hi vawiinah hian kan Kristian nun chhanlen puitlim nan a pawimawh a ni. A mizia pawh kan hriat avai kan kai tam tial tial thin a ni. A thianghlimna kan hria a, Pathian that zia, min hmangaih zia, kan sual si zia vawiinah hian kan hria a. Chutiang nun vawinia hian Pathian thianghlimna, Pathian that zia, min hmangaih si zia te Pathian kan pawl hian, Pathian kan biak hian kan hre tam tial tial a, khawvel thil a ral tial tial a, Pathian thil a lo lut tam tial tial a, Pathian kan ang tawlh tawlh a ni tih hei hian min dah rawn sakin ka hria a. Chu mai ni lova mi lungngaite tan thlamuanna a ni a, chaute tan chak vawinia hian chawlhna a awm a, chaklote tan chakna Vawiinah hian Pathian kan biak kan pawl hian chu chu min thlen thin a ni. Kristian thalaite hian Pathian biak kan ngaihnain Pathian hnaia Pathian duh zawng a aw hrepa turin inkhawm hi kan ngai pawimawh em tih hi kan zawt duh che u a ni. Vawiinah hian kan bialah hian Kristian thalai engemaw zat kan awm a ni a, Sanghnih chuang zet ni kum 2025 thalai pawl inchhiarnaah chuan Sanghnih chuang kan awm a ni a, mi KTP member ringawt Sanghnih chuang te hian Pathian hi hnaih ila, hnaih lehzual ila, hnaih sap sap ta ila, Pathian biak ngai pawimawh ila, Vawiinah hian Pathian kan ang tawh hle ang a, Pathian kan hnaih mai ni lo a, Pathian that zia hi kan tem nasa dawn hle ni tih rilru a awm thei a. Chuvang chuan chak lo te tana chakna, chau te tana chawlhna. Mi lungngaite tan thlamuanna Pathian biak Pathian hnaih a ni a. Chu mai ni lovin Pathian zia, Pathian hmangaihna, Pathian thatna te, chutiang chuan Pathian dikna leh felna te hi amah kan hnaih chuan kan kai tial tial ang Pathian kan lo awm dawn a ni tih kan Hei kan ngaihtuah a pawimawh hle mai. Chu chu Pathian hnaih kan tih hian kan tana thatna tur a ni a. Tunlai hian Pathian biak inkhawm kal hma ila Pathian hi kan hnaih rei deuh ang a, in rawn kal tlai hlawm em mai han ti thla ringawt ila KTP inkhawmah te hian a ri dawn che a 11 a uarah te min lo kal a, Pathian ei be hman mai dawn maw ni le. Bang leh thuai bawk sia. Pathian biakin a kal hma te te pawh hi hma kan sawnna, Pathian kan hnaihna hmanraw tangkai a ni a. Chuvang chuan polite na chi ni lova Pathian hi biak a biak tur a nia, fak a chawimawi tur a ni a. Chuvang chuan Pathian biak inkhawm te pawh hi phur takin hma takah te pawhin kal ila hei Kan hlawkpui leh zual angin le, chu chu kumina te hian kan ngaihtuah tha khawp mai. Pathian in hnaih zel ang u tih kha Pathian hnaih tura kan tih tur pawimawh tak a ni a. Engtinge Pathian chu kan hnaih zel ang tih kha tun bak hi chu tih ngaihna awm chuang lo. Hei bak kan thlen chin, hei bak chu a hnaih leh zual dan pawh ka hre lo, ka thiam chuang lo kan ti mai thei a ni. Chu chu thilawm tak te pawh ni awm e. Tawngtai hmang te kan sawi tak ang khan Pathian Bia a, kal tang tang te, kal hram hram te pawh a ti thei ang a. Bible Pathian thu thlarau nun hang e ringtute tana thlarau lam chaw puiawmna Bible chhiar fo hmang te hian Pathian kan hnaih thei a ni. Chu bakah chuan vawiinah hian Pathianin rawngbâwl hna min pek te, taima taka kan thawh te hian Pathian kan hnaih theihna hmanrua vek a ni tih vawiinah hian kan sawi zâwk bawk a ni. Chuvang chuan Pathian i hnaih deuh deuh ang u, i hnaih zel ang u kan tih hian tawngtai zel te a pawimawh hle mai. Kohhran mite tan chuan kan kohhran thurin number pakuana kha Kan bai hat in ka hre lo a, kan hriat ka ring a. Chumi atang chuan he Kohhran in pawl ho na te lo te a ti a, tawngtai zel te, Lalpa ni serh thianghlim te, amah be ho tura inkhawm te, a thuhrilh ngun tak a ngaihthlak te, uluk tak a ngaihthlak te a ti a. Mi zawng zawng zingah Lal Isua Krista nungchang ang tih lan te, ram ti zau tura beih te a ti a. Krista sacrament leh thil serh dang vawn that te, Pathian ni serh te pawh hi Pathian kan kaih nan a pawimawh tel a ni. An serh tha duh vak tawh lo duh lai hian Pathianin a thungrul ang cheu tih lo awm khawp mai. Pathian leh thu awi loh serh loh te a hlauhawm a ni. Chuvang chuan Pathian hnaih tur hian Pathian mi Kohhran mite tan chuan kan Kohhran thu rinsawi te hi ngaih pawimawh ni sela. Hei hi ngai thupui ila Pathian kan hnaih zual deuh deuh thei dawn a ni tih awmsa a nih vangin chu chu vawiinah hian kan sawi lang a. Kan bialah Kristian thalai pawn member 2131 kan awm a. Ini ho hian Pathian kan hnaih leh zual theih nan ramhnuaiah te emaw Alpha YRC hmunah te emaw va Bethel te pawh tha tho ang chu. Keimahni chauh pawh hian Pathian kan hnaih thei a, tawngtai te, Pathian biakin a kal hrang hrang kal hrang hrang te, Bible chhiar te, rawngbawlna Pathian min pek hi Pathian hnaih nan tihtu tlingtla ni ve mai lo va, Pathian kan hnaih a, Pathian kan pawlna, worship, Pathian kan biakna, kan service a ni. Pathian tana kan va tih ve theih service na a ni a, chutih chu thlarau leh tih tak zet a kan rawngbâwl hna te kan thawh a kan tih chuan Pathianin mal a zawm a, Pathian lamah keini pawh kan lawm a, kan hlim a, kan chhang lian thin a ni. Pathian hnaih zel nan heng hi pawimawh khawp mai tih vawiinah hian kan sawi lang a. Mizoramah hian kan Synod hnuaiah bial zan hi 23 a awm a, branch 97 sangkhat dawn tunah hian Christian Thalai Pawl tih branch an pawhin kan awm a, member 1777,546 kan awm a, member 1000 chuang fe Christian Thalai Pawl te hian Pathian hi vawiinah hian tawngtai te, Bible chhiar te, a rawngbâwl hna te, Pathian biakin kan pan hrang hrang a chak lo chung pawh a. Pathian kan hnaih hian Pathian kan hnaih zual zel a ni tih vawiinah hian kan tarlang duh a ni. Tawp berah chuan Pathian kan hnaih theihna tura daltu apiang hi kan hneh a ngai ve a ni. Kan tih tur a awm a ni. Pathian hnaih tur rin enge kan tih tur? Pathian kan hnaih theih nan hian tih tur tam tak a awm hran lo va. Min tirhnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat hi i dah ve ang u, a ti a. Chu chu Pathian kan hnaih hrang hrang theihna tura kan thil pawimawh tak a ni. Hebrai hmungsawp pahniha kan hmu a, Pathian thu chuan Pathian hnaih that zia min zirtir a, hnaih thei tur pawhin vawi tam tak Thuhriltu hmang ten min fuih a, Pathian thu hmang pawhin min fuih a ni tih he kan hria a. Min fuih tam khawp mai, min fuih cham chi a ni tih kan hmu a. Mahse, kan nitin nunah Pathian min hnaihtir theitu a, min hlattir theitu a tam pat a awm a, chungte chu a kan tawng thin a ni tih a hretu kan ni awm e. A, ka peih lo, ka chak lo a, ka chutiang ka thiam tih te awm a, ka hman lo te kan ti a, ka tu ka buai kan ti a. Vawiinah hian Hebrai lehkha thawm ziaktu nasa ang khan min hrilh angin, min tihhlawk apiang leh sual keimahni bet tlat chu i dah ve phawt mai ang u tih kha Pathian kan hnaih deuh deuh theihna tur atan A pawimawh khawp mai. Pathian min hlattir theitu apiang chu i kalsan zel mai ang u hian vawiinah hian kan conference atang hian Pathian min hlattir theitu enge ni tih chu a hretu kan ni. Chuvai Pathian min hlattir theitu hi kan um ang a, min hlattir theitu hi Satan kan hnungah kal rawh. Ka hma lamah cross, ka hnung lamah khawvel kan ti tawh zawk dawn lawm ni tih kha Pathian kan hnaih theihna tur atan a pawimawh chu a ni a. Keimahni hian sual a terap lian pui a ni lo vang. Sual bet tlat a tih hi sual terap te te, miin an sual te te an puan duh lo vangin hatna thleng lo tih a ni a. Pathian hnaihna dal theitu, Pathiana kan harhna theihna daltu hi thla duh loh kan nei avangin, sim duh loh kan nei avangin, kalsan theih loh nun kan nei avangin kan nunah Pathian Ngaih theih turin, ngaih tak tak turin a harsa thin a. Kan nunah Pathian hnathawk lo lang turin kan sual kan sim tlat lo va, kan kalsan duh tlat lo vang hian keimahnia thar lam tui hna thar a lo luang chhuak mawh khawp mai. Kum a thar a, nikum ang bawkin kum thar January kan hmang ral leh tep tawh. Nikum a ka tih thin te kan la tih zel a, kan ngaihtuah thin tha lo te, kan tih chin thin te, kan kalna thin te, kan khawih thin te, kan ngaihtuah thin te kan la ngaihtuah zel nih chuan i ngaihtuah te ka ngaihtuah ni si lo Lalpan a ti a, Pathian nen inhnaih chi ni lo reng reng, Pathian nen kan kal hlat pawh leh chhuak rual pawh ni la kan kal kan inhlat dial dial dawn i ngaihtuah te ka ngaihtuah ni si lo, i rilru te ka rilru ni ve lo, Pathian rilru a nih ve loh vangin Pathian nen len dun a theih loh hrim hrim a ni tih hei hian min dah hran sak a. Pathian min hlat tir theitu apiang hi chu ho Kristian thalai pawl te hian Kohhran ho hian i kalsan ang u, i vui liam ang u. Harsatna i tawh pawhin Pathian hnaih nan hmang ang che, Pathian thu chuan a ti. Kan hrehawmna ah pawh lawm ila a ti che. Kristian nun hi harsa a ni tawh lo. Vawiinah hian Pathian hnaih tur chuan tlansan tur a awm fo va tih hi lo chhinchhiah ang che. Hawisan tur pawh a awm a ni tih hi kan chhinchhiah a pawimawh. Dodal tlat tur pawh a awm ang. Bible in engtin a ti? Diabola chu dodal rawh u tichuan an in a tlan bosan ang cheu a ti. Kan thingpui diabola hi kan dodal loh phawt chuan Satan kan hnungah kal rawh ti ringawt mah la i khawih i tih leh zawk kha chuan lo kal leh thuai ang. Chuvang chuan Setana kan dodal te a ngai a, dodal tlat tur hi tam tak a awm a, kan sawi vek hman lo va, Pathian hnaih hman lo lekin mahni lamah a buai thei a ni. Chuvang chuan Pathian kan hnaih thei lo, kan buai lutuk, kan chuan lutuk a, Pathian Bible pawh kan chhiar tha hman lo a ni. Kan inkhawm pawh a inkhawm hman lo tep tep thin a, tiraw? Pathian hi hlat avangin i nun a buai thin em tih hi kan zawt lawk duh cheu a ni. Engatinge nun chu buai thin le? Vawiinah hian Unaute u, Setana dem chi ni lo ang, Pathian pawh dem chi ni bawk lo tih hi ka rilruah chuan chiang deuh lo. Nangmah kha Pathian hlattu i ni. Chuvang chuan Setana puh mawh chi ni lo ang, Pathian pawh kan mawh ngawt thei lo ang, keimah hi ni. Setana dem chi ni lo va, Pathian pawh dem chi ni lo. Pathian i hlat chuan i nun a buai anga, Pathian i hlat tial tial chuan i nun a buai tawlh tawlh ang tih hi a chiang reng mai a ni. Nangmah hlata awm te chu an boral dawn sia Pathian thu in a ti alawm. An boral hma pawn an tal buai an chi ai. Chutiang chuan khawvel a awm mai nan lo. Tunlai khawvel hi eng ang khawvel nge ni tih in hria sawi ngai lo. Kei chauh kan zai ti phi li ruaina khawvel 21st century hi a ni. Tero politics ah kan buai, tero Pathian thu ah kan buai, tero Pathian a awm leh awm lo ah pawh mi tam tak kan buai a ni. Nitin khawsakna ei leh bar tur, hnathawh tur khawvel lamah eizawnna kawng, employment, ah nise kan buai em em a ni tiraw. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian i hlat chuan i nun a buai ang. Pathian i hlat deuh deuh phei chuan i nun hi a fel tak tak lo, a buai tawlh tawlh ang tiraw. Chuvang chuan Pathian hnaih a tul a, Pathian hnaih turin ṭan kan lak sap sap a pawimawh khawp mai. Hmelma sipaite'n an ep ut a, an inkah dawn tukah khan mi pakhat chanchin a tlangkawm nan kan sawi tur chu General Hadley-a a awm a, chu sipai General chu heti hian a ṭawngṭai a, Lalpa, vawiin a ka buai tur zia hi i hria, i hre reng. Hre reng e, keiin ka theihnghilh che nih pawhin nang chuan min hre reng ang che, tiin a tawngtai a ni. Pathian hnaih duh tak tak chu a buai emaw, tul emaw, hman loh emaw awm thei lo va, Pathianin a hnaih thin a. He General ropui tak pawh hi a buai a tul em em, indona hnehtu ni turin zing atanga zan khawdai rek thlengin indona hnehtu ni tura inbuatsaih a ngai a, a sipaite control a ngai a, ral hmatawng luh kal dan tur ngaihtuah a ngai, engkim buatsaih a tul lutuk a hman lo va, chuvang chuan Lalpa vawiinah hian ka buai dawn em em mai. Kei hian keimah kei tehlul hian ka lo theihnghilh che nih pawhin nang hi chu min theihnghilh loh la, min hre reng la, hnehtu min ni tir ang che a ti ni maithei kan bel tha nih chu Pathian hnaih tlat duhtu chuan sipai a nih pawhin Pathian a hnaih a, hnehtu a ni thin a ni. Kei atan erawh chuan Pathian hnaih hi a tha a ni. Titute zinga kan tel ve theih nan Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.